tuna kan movie thlir ho tur hi kumsang ni som pahnia an ti chua horror le drama The Battery ti ani tlangwal pahnih te chu car cheto chunga omin pon lama chuan hring ei zombie ho chuan ei ngei tumin an bor loi mai an tomna motor chu siam that thei ani to lawa wangin ni thumlai mai chaw ngeiin car chhunga hian an tang to nungdamin an chuak le thein iringem atop thleng ilo endon nia zombie ho hualai takania baseball khel thin Mickey le benate chu zombie ho lakata himdam thei tlem te zinga mi anni an tlan chiat na lama ramngo cha tak te paltlangin New England ramria te chuan tom him na zongin an wak vai dun na sahle kong laka chuan thisena tui hal zombie te chu an sual le na sahle to bok Mickey te thian dun khovel chu a ho sotin ti tur an shelowin an nun dan chu an kham to hlea bena chuan an nun phungthar mila nun tumin thei to pa chhuwa ve na sahlea zombie ho tha dan tur te chu zirzelin an ei tur ngai to dan tur te po a hre to hle bena anglo takin Mickey ve thung chuan an hring nun ma chon chu a hlau hlea an ni tin nun pumpel tumin headphone a music ring taka ngai thla in aril ru ti thoven na tum thin an wa vel na chuan car pakhat muin chu car driver seat atang chuan zombie aron chuak lol bena chuan aka phlum ngala an van nei siamin chu car chu alo la man tlak lo mai ti chuan ol sam le ha dam zokin an zin kong chu an zo chun zom le thei don ta ani Mickey chuan abial nu lui teina an mamo tu le ei tur ilo thil tangkai mu thei in be sein din zuai arota kara tanga an chua vele bena chuan in chunga zombie an omle omlo athli thlai ngal char Mickey ve thungero abial nu lui pindana lutin suilung alo tileng le man hmuwa abial nu lui po doa chuan dis thar muin nakina ngai thlaka tan ti in alata ani abial nu lui thuam no a perfume le arim la chambang te chu a han nim wanga alunga leng hle chuti lai chuan bena ve thung chuan an mamo thil lo zongin alo boi hlea wa nei thlak takin radio set achar ta lau mai chu mai ba ka lukham le rizai te la in kar chunga ria chu an tum ta ani Mickey chuan mi in ruaka lu kwal le ko thervela ria chu aning to hlea chu wangin bena ne na chuan chu mi ina zan engemoza tal ria puya asoma bena ero chuan mun ngaya cham reng chu a him lo thu soin andam kho chua theinan an omna an son reng atul thu a soi ve thung a thian pa bula chuan zombie ho lo lan tir lai poin Mickey ateina achung tenen thlathum lai an tan to thu shilin mun ngai renga om chu shrem mun pluk ani thu a soi a chan po Mickey te chung kwa chuan ei tur an nei to lo wangin an ui chu an tal ta tok maya atopa zombie ho chuan ron lu chuin an thian dun chau chuan an dam ko chuak ta ani chutia benan a han soita ka chuan Mickey ril ru po lo dang lamin malam pan turin an chuak le ta ani an radio seta chuan battery te voin engtianga hla a nge a in biak thei ti te an en chin vel lai chuan midang signal an man nol mai an thian dun chuan midang te tu soi chu an ngai thla an thu soi ber chu an omna kema an mamo tur lam khom chung chang an lo rela hun rei tak nuwa mishing dang o an ria chu Mickey ril ru chu adam song mai an ti atang le signal an man phak dana chung ho omna chu alawak don lo ti an rethiama tin an soidan mangin birthday te lomin movie te po an la en theya ei tur po an hiang narba ka mudna tur mun him po an nei ni in alang Mickey chuan chung ho chu wazom du in biak po a han tuma pating o ti hriat tak chuan lo chang bul deuh mukin han ombel na tur munin a dei to lo thu lo shila chu pa bok chuan abula meichia eni tia a ko ne na chuan Mickey te thian dun chu bepop zui to lo turin a cha ngal nge Mickey chuan biak le a han tuma ma se chu mi te chuan anin biak po na chu an ti top tapak mai bena chuan Mickey ne na thlamuang taka kanwa omve an rem tilawani kha
thei ngil dei ro a han tia ma se mi kia chuan apal zam mai thei ta hau lo eni chu biak po a han tum le a bena chuan chu alo ngai thei lo hle mi kia chu beto lo tura shilin anni chuan film ang main atopa ron chan suak se ti in du thu a han sam kwal vela bena chu alak tlak zok ani na angin mi kia chu dam ko chwa dan turte asir tir thin bok an jin kong chu zo chun zam zelin motel ro san to hi an va thlenga mi kia chuan a chung lam thi thlai tuma avakal chu a in chir chiang hle zombie train khat chu room pakhata kal nan an lo nia chu ngau chu awa chhuwa pal lo mai bena che chwa atru le ta zombie ho chu be le tin mikia chu a be dan zirtir tumin a han ko vak vaka a mai ro chu mikia chuan angam hlol lo a topa lo thei lovin mikia chuan zombie pakhat chu a that ve thei ta shramani intifai tura bena luilama akal lanin mikia chu kar chunga tui takin alo mu hila amut tui ema wangin zombie local thompo a shelo zombie chu vanai zelin kar chunga chuan lu a han tuma a thoma wang chuan mikia po aron har ve ta lau thong taka omin chet lak dan turemo han in ven dan tur takngial po a shelo ama chawa zombie ama chon masak berna ani awangin bena chu a bepop ta a tranpui turin angen chiam mai mikia chuan ti thei dang anei heklo zombie che dan maksak tak chu thli rengin zombie chuan kar pongkhar hon dan a shelo ti a sheta a zombie chuan kar han nor vak vel bak chu ti thei anei lo mikia chuan ama a zombie chu mihring pa ngai ani lain nula chelo tak ani ti a hria thlatam tak a in hri thlak to lo awangin chu mi hun chu remchanga ala a zombie mechia en reng pa chuan a in hri thlamol mol mai chutia a in hri thlak mol lai chuan bena chu aron kir le a zombie chu aron kap hlum ta ani nitin an thian dun ri ruput mang chu a ipik chhotial tiala an omna son kwal zelin in ro san to an mu piang an mai lo mikia chuan an nun dan chu a kham to ema wangin chu inaria mai chu a rota a bena chuan phut let nei ve in mikia langai thak na chu a kol ve du thu a soi a chan chu mikia hian la angai thak nan battery a mang hek lutuka an nun na atana a der thon pha zel wangani chu mai baka la angai thak reng chuan zombie ron kal thompo a thei don lova chu wang chuan an dam ko chua thei nan an tran ruwa langai benan thu a soi zo chuan mikia chuan lung oilo takin room lama alu sana eni bokha biak po le tum eni chuan alo chang ta lo mai anin biak na chu midangin an hriat chu vai chuan an omna atanga no chu ani tur thu a soya tin a chen pui te chu mikia be sei anga mi tha le thilphal an ni lo thu a soi bok chu wangin an omna a omve chu tumboi to lo turin alo tia mikia chuan a thian pa bena kalsana eni te ho vazom ve ram chu aril ruka ma se eni chuan alo nar chiang hle chu ti lai chuan bena chuan reilo te chol ha adam ve duin ring takin la a han ngai thave a an in tur nei te chu a ina silai keng pa in a han lam vela zan lai alo ni chuan pon lama engemaw thom hria in awangai ven ngalwat zombie chu manin that lo chuan a hreng ria chutia ati chan chu mikia thil zirtir adu wangani mikia amuthil lain abula baseball bat a chhop saka ti chuan a zombie hren lai chu mikia pindana nor lutin kongka akal nan tamak mai mikia chu ron har ngalin bena hne na chuan chhuatir thuai turin angena ma se bena ve thung chuan a man roda sak manga sualet ve turin alo chang thung hun engemaw chen chu mikia aw thlabar thom le invori ni om tak hi bena chuan a hre theia thoma re nu chuan bena chuan kongka chu a han honga mikia chu thisen kai nuang chungle lau thong taka a om chu awa muta a mikia chuan bena chu thinrim takin aswal ngal ma se mikian ama chawa zombie a han that ve theita chu bena alom hle mikia chuan bena hnena eni nena anin biak na chungchang kha shilin an kem chu an zom ve arem lo thu asoya
beidong takin mikia chu atrap taringot mai ani bena chuan thlemin an jin kong chu an zo chun zom zela an jin konga an mu thil sia moi tak tak te chuan an nun ati hlimin phurna apele ram ram thin dila sanga te manin an chanchin te anin sil tuna apple manga baseball te khel dunin theira te an lova an ei dun ta ani ni khat chu ka ro san to konglai taka lo om chu an muwa bena chuan kara petrol chu hip chua atuma chuti lai chuan mikia chuan kar chu alalum ti a hriat chuan anei tu a om hnai ani ringin a han kova tuman an ron chan tak lo awangin bena chuan athil tum chu chun zomin petrol chu ala chuak ta veka a han hoi chua le chuan mikia chu mi pakhat hian a hroka chemte in alo tin taran mai chupa chuan an kar cha bi chu adil zui ngal bena chuan silain a han tina chupa vek chuan cha bi an pelawani chuan a tha ngal tur thu a soi bena chuan rotna siamin an ruala kal ve tur chuan a soma ma se chupa chuan Arizona lama kal atum thu le jin konga thian amamo lo thu soin bena somna chu alo nar bena chuan athu soi chu hriat chian tumin a han zo chiang le a thian pa mikia tha mai atum dana tu laka ta nge tlan chiat adu ti a han zo chuan chupa chuan mi then khatin atrak manga thlasik chung an na a tho sak chuan an chua zalen tur thu le ei turpo an pek thin tur thu a soya ma se chu mi te chuan dot an lo soi ring mai chu wang chuan chu mi te laka ta chu tlan chiat a tulta alo ni chuta chupa chu thim rim thutin cha bi an pevat lawani chuan mikia mita a zai tur thu a soya bena chuan bumin cha bi chu kara a in wa sa thu a hril chupa bok chuan silai da bo tur le mikia a chua tir huna po lo dang hau lo turin a han vo zuya bena chuan lo rem ti in chupa chuan mikia chu a thla ta a kar chung chu awa envat ma se kar cha bi alo in wa sa hau lo cha bi chu bena chuan a ipte atanga porin a han khai kangwa wa a chupa chu bumani ti in ria in rang takin atlan cheta ani ma se bena chuan aka plum ta thowa mikia chuan mak alo ti hle an thian duna mel hriat lo thi na chungchanga anin nia lain mi tu ti hriat lo bok an ron lang le motor chunga tang chuan meiche o hian boina siam tuma local an ni lo thu le kar ro san to atanga petrol lam khom tuma local an ni thu asoya mikia chuan thil dik lo engma a om lo nia a hriat lain bena ve thung chuan meiche chu silain alo tin ve char char thung motor chunga tang chuan nula chelo zet mai le palian tak silai keng hi an ron chuaka meiche chuan silai chu da tu le petrol thun na tur bur keng jok turin a han tia meiche bok chuan kar nei tu chu a han zot le bena chuan dot soin kar nei tu chu zombie in a se awangin an kap hlum ta ani thu a hrila meiche chuan zo na dang zot zelin he kar nei tu hian a thi main thil engemaw soite anayem ti le kar nei dante a soyem ti te chu a han zot le a bena chuan ami tha ta kin soi misual te kha an ni ti alo hra thiam ngal amai ro chu kar khal tu chuan engma soi anei lo thu a hrila mikia chu a hekle an din hun lo omzia hre hau lovin meichia chu radio a abiak thin eni nge kha ni in a hria tu tenge an ni anin hre chuak theita eni chuan bena ke ya ka pin mikia chu atin le ngala an kem lama an zui ani vai chuan tha an ni ngal tur thu in avo zui ngal bok eni chuan bena te kar cha bi chu lak sakin apai ta an kar cha bi an zon chunga an big bo man thei don wangani mikia chuan cha bi chu ngor takin a han zonga khwa athim tran to boxi bena chuan zong to ri lo tu le atuk lama zong chun zom mai turin atia zanlaya chuan mikia chuan thom dang lam tak a hria rang takin headlight chu a on ngal an hma loka chuan zombie rual ril tram mel em mai te chu an ron kal du tul mai le bena chu atlan chiat hlat thei don lo awangin kar chunga chuan anin kal tana an tang zui tareng ani zinga lo ni chuan an kar chu zombie rual chuan an lo bor khat vek to a kar chunga lu an thiam lo awangin
kar bang te chu bengin an beng cheng hle darkar engemaw zat kar chhunga chuan hun an hmang to a Mickey chuan a hlo em awangin chet po a che son thei to lo bena ve thung chuan chhuah dan kong ala dap tang thunga zombie then khat chu kaplumin ma se an tam em awangin a kaplum seng lo bena chu thinrim thutin an dan chu Mickey awang vek ani thu a soya eni a hriat thu kha soi chuak lo se chu himdam takin khoya emo an dai to tur thu a soi darkar engemaw zat aliam le ta an ei tur nei te chuan rei a dei don lo ti an hria tuna chuan an thil ti thei chun chu tu zo nge tlom don zombie nge an ma ni ti chia an ngai tu ta atu ka chuan ngai tu an thar nein kar dar thalang te chu blanket mangin an hlia veka zombie te chuan mulova an kal san ve mai tura ngain be seina sang tak an nei amai ro chu zombie ho po an tlom du mai bik lo an ril ru ha zual pui chok nan zu te inin an han in ti hlim le ria atu ka an har fim le chuan hetingo thian an reng thei don lo ti in threchuakin cha bizon hu dan kong an ngai tu le ta bena chuan Mickey chu pona chuak tu le an dam kho chuwa thei nan thil ti ngai engpo ti mai turin a hrila cha bi a mu lo chuan ama kalsana tlan chezel turin a hril bok Mickey chuan a thian pa bena chu engtika ma a kalsan ngai lo tu thu soin a secret nung per chu a han zu zo le te a kar chunga tang chuan a chuak ta ani bena tan chuan anuna hun she ber aron in tana a thian pa chet lak dan tu chu lo ngai chang rengin minute khat lek po reya ti hle a be seina te a chuai tan tia kar chung lam ron kikri a sheta pur takin a hong ngal sok sok Mickey chu aron lut le a kar cha bi azon mu lo a han zo lai chuan thil fel lo omin a sheta tlat mai Mickey chuan a kut thi chu muin zombie in alo se reng mai chuta zet zong bena be seina nung ber po a chuai zo le ta Mickey chuan mit tui ta chungin engtin nge ati don ti a han zo ta bena chuan thuthluk na nget tak alo siam fel der to bena chuan hre tak chungin a thian pa Mickey lu a chuan a kap ta ani aril ruana in a thin lung chu a ke som vek ani ber mai bena chu kar chunga chuan ni engemaw zat che chang lovin hun a hmang le a thian pa thi na awanga alu sun na te chu da bo atum ta a hun engemaw chen nuwa eni te chu be pop lein Mickey te ina an tan tuma an tlan chhuwa thei na an trick te chu a han hrila kongka le lam hongin ina chuan zombie ho an lu tira ti chuan kongka le lama tangin an chuak ru thei ta ani bena chuan an trick chu man nun le atum thu hrilin eni te chu zong chuaka a tha ngei tur thu a hril ti chuan bena chuan Mickey headphone chu voin ring takin hla angai thla a kar tuk ver an khuna puan chu hlimin zombie ho rulak pena tumta a zombie hovin kar an bo lai chuan kar nung lama tang chuan a chuak ta ani asin to bera chuan bena chu ei turemo inven na tur engma nei lovin zombie ho lakata atlan chelai alo lang le a zombie rual ril tram tak te chuan an hnunga zui zelin bena ero chuan tum nei ranin malam apan zela a thian traber phuba lak ngei atum ru hle ka video te atop thlenga minlo thlir saka wangin lom thu ka soye kongain like le subscribe ka minlo me saka comment lama te in ngai dan lo soi ve theu turin ka ngin nga la cheu